Pathian tu thian lim chari ni lo ngai thlang u Genesis bung somli pakhat Josephan Pharaoh mu manga shilfia tin kum ni zet nuwa chuan heti hi ania Pharaoh chuan mu manga neya tin ngai te lui kama hian alo dinga tin ngai te bong pui pasari nal tak tak thau tak tak hi tuya tang chuan an lo chuak chowa phai ruang zinga hian an lo tla a tin ngai te bong pui dang pasari por tak tak cher tak tak hi tuya tang vek chuan an hnuwa an lo chuak chho le a bong pui dang te kyanga lui kama chuan an lo ding hloma tin bong pui por tak tak cher tak tak chuan bong pui nal tak tak thau tak tak chu an ei zo ta mea chuti chuan Pharaoh chu a thang har ta tin a han mu hi le a mu manga nei le a tin ngai te bukung khata hian vui sari lian tak tak tha tak tak hi an lo chuaka tin ngai te chumi hnuwa chuan vui sari sin te te khochak thli chem ro rim rem hi an lo chuak le a tin vui sin te te chuan vui sari lian tak tak tha tak tak te chu an lem zo ta me a tin Pharaoh chu a han thang hara tin ngai te mu mang alo ni a tin atuk zinga chuan heti hi ania ariru chu alo mang ang ta hle a ti chuan mi atira ai gupta rama mitlak doi thiam zong zong le mifing zong zong chu akova tin Pharaoh chuan amu mang chu alo shil hloma nima sila Pharaoh shil fia theitu ma anom si lova chumilai chuan wain petu peho tu ber chuan Pharaoh hena voina hian kati sual ka hre chuak ta Pharaoh chiahlo te chunga athin Pharaoh a chiahlo te chunga athin ura ti chuan veng tu pol ho tu ina chuan keile changsiam ho tu ber chu min tan tira tin keile ani chuan zan khata mumang kan neya mumang om je sang ve ve ani kan nei ni tin chuta chuan kan hena veng tu pol ho tu chiahlo hebrai mi tlangwal pakhat oma tin ani chu kan shila ani chuan kan mu mang te chu min shil fia ta a kan mu mang angzia zelin ani min shil fia ve ve ni tin heti hi ani a min shil fia ang takin alo om tange ani ke chu kan ha tho hi mi tho tir le a changsiam tu chu khai hlum ani ta atia to ti chuan Pharaoh chuan Josepha chu a ko tir tanghala tin man mo takin ripata chu an hruai chuak ta a tin ani chu a in met faya a silfen chu a thlaka Pharaoh hena chuan avaluta tin Pharaoh chuan Josepha hena mumang kaneya a shilfia theitu ma anom lova nangin mumang hi a thui isha chuan i shilfia theiti i chanchin hi mi soi kalo hria a atia tin Josepha chuan Pharaoh chu changa chu keima omani love pathianin Pharaoh chu thlamuan thlak takin a chang zo kanga tia tin Pharaoh chuan Josepha hena kamu manga chuan ngai te lui kama hian kalodinga tin ngai te bong pui pasari thau tak tak nal tak tak hi tuya tang chuan an lo chuak chowa phai ruang zinga hian an lo tla a tin bong pui dang pasari ber tak tak por em cher tak tak chu tiang reng reng a chia ai gupta ram zong zong puwa kalam hu ngai lo hi anuwa an lo chuak chho le a tin bong pui cher tak tak por tak tak te chuan bong pui pasari thau tak tak lo chuak masa te chu an ei zo ta me tin an ei zo hnu po chuan an ei ti an hriat chuang lo atir ang bok khan an la por ta renga chuti chuan ka thang har ta a tin kamu mang dang le a chuan ngai te bukung khata hian vui sarli lian tak tak tha tak tak alo chuaka tin ngai te chumi hnuwa chuan vui sari voi sil sel sin te te khochak thli chem ro rim rem te an lo chuak le a tin vui sin te te chuan vui sari tha tak tak chu an lem zo tamein ka hmuwa tin mitlak doi thiam ho te chu ka hrila nima sila mi hrilh fia theitu ma anom si lova atia
tin Josepha chuan Pharaoh hnena Pharaoh mu mang hi mun khat ani pathianin athil ti chu pathianin athil ti tur chu Pharaoh a hriat tir ani chu bong pasari thatak tak te chu kumsari annia vui sari thatak tak te chu kumsari anni buka mu mang chu mun khat ani tin anuwa bong pasari cher tak tak por tak tak lo chuak chho te chu kumsari anni vui sari asi hlir khochak thli chem ro rim rem te nen chuan chung chu tram kum sari tur ani chu ani Pharaoh hnena ka soi kha pathianin athil ti tur chu Pharaoh a hriatir ani hi ngai te ai gupta ram chung zong zong a hian hausak ton to kum sari alo thleng don chumin huwa chuan tram kum sari a om leang ti chuan hausak na zong zong kha ai gupta rama hian theinghil vek ani to ang tram chuan ram hi a ei chezawang hausak na kha a zui tu tram awang chuan he rama hian an hre to lowang ana sa hle don sia tin mumang Pharaoh voi ni anei non tir na chu hemi awang hian ani thil ti tur chu pathianin ati heta pathian vekin a thlen tir lok don awangin chuti chuan tuna hian Pharaoh chuan mi pakhat beng war tak fing tak mei zong chuak sela ai gupta ram chunga hian ho tu a om tir ro se Pharaoh an chu ti sela tin chu ram chunga hian ho tu te ruat sela tin ram chunga hian ho tu te ruat sela hausak kum sari chung chuan ai gupta ram bu hi mun nga thenam hun khat zel khom ro se ti chuan anni chuan chung kum that kum lo thleng tura bu zong zong chu lor khomin Pharaoh hnuaya om turin khwa ate la eatan bu chung khom sela vongtlat ro se ti chuan trama wanga ram hi aboral lo nan bu chu tram kum sari ai gupta rama lo thleng tura tan chuan he ramatan hian in rin lok na tur ni ang atia Josepha chu ai gupta ram ho tu a tang tin chu thu chu Pharaoh le a chia lo te zong zong chuan tha an ti zong takani a tin Pharaoh chuan a chia lo te hena hetiang pathian tharau om na mi hi kan hu zo don em ni atia tin Pharaoh vek chuan Josepha hena pathian in chung zong zong chu a hria tir che wangin nang anga beng war le fing reng reng hi an om love nang hi ka chung te chunga ho tu ai omanga ka khwa le tui zong zong hi i thu ang zelin an omang lel thut pha a thut thua chau hian i a in kalalang atia Pharaoh vek chuan Josepha hena ngai te ai gupta ram zong zong chunga hian ho tu a ka siama che atia tin Pharaoh an akudata a mingdem na zungbun chu a phoya Josepha kuta abun tira puanzai sina siam silfen te bela angonga rang ka chak 3 a or tira tin atulai lir nei pahni na a chuan tira ama a chuan thing thiru ti in an au zela ti chuan ai gupta ram zong zong chunga chuan ho tu a siam ta a tin Pharaoh chuan Josepha hena ke Pharaoh kani nangma thu lo chuan ai gupta ram chung zong zong a hian tu man an kut emo an ke emo an lek lowang atia tin Pharaoh an Josepha hinga chuan Zefanat pania avua on khopui thiam Potiphar fanu asenati nupuya nei tir boka tin Josepha chu achuaka ai gupta ram chu afangta a tin Josepha chu ai gupta ram lal Pharaoh ma din lai chuan kumsom thum mi ania tin Josepha chu Pharaoh nena ta chuaka ai gupta ram zong zong chu afang chuak ta a tin kum that kum sari chung chuan lei chuan lok takin bu a chua thina
tin ai gupta rama kum that kum sari lo thlenga bu zong zong chu a lor khoma bu chu kho ate chuan a chung khom ta a tin khotina a vel lova bu theuh chu a chung khom zela ti chuan Josepha chuan bu chu tam tak tuifin ria ta trial vai vut zat la in a chung khom ruya a chiar po chu a bang ta hiala chiar sen rual ani ta si lova tin tram alo thlen ma chuan Josepha chuan fapa pahnih aneya chumi te chu on kho pui thiam potifara fanu asenati chuan a hrin saka tin Josephan a fatir hminga chuan Manase a sa a pathianin ko thorim na zong zong le kapa chung te zong zong chu mi the ngil tir ta sia atia tin a fa pahnih na hminga chuan Ephraim a sa a pathianin ka hreom tuarna rama hian chi mi thla tir ta sia atia tin kum that kum sari ai gupta rama lo thleng chu alo veita a tin tram kum sari tur chu Josepha soi ang takin alo thleng tran ve ta a ram tina tram alo tla a ai gupta ram chung zong zong a ero chuan ei tur oma tin ai gupta rama mi zong zong chu an tram ve le Faro hena ei tur dilin an ava tin Faro chuan ai gupta mi zong zong hena chuan Josepha hena kalula a hrila piang cheu chu tira u atia tin tram chu leichung zong zong a chuan alo tlata a ti chuan Josepha chuan chhun khom na in zong zong chu a honga ai gupta mi te hena chuan a shala ai gupta rama chuan tram chu atlana sa hle si a tin leichung zong zong a tram chu atlak na sata wangin ram tinami te chu bu lei turin ai gupta rama Josepha hena chuan ankal thina bung somli le panhina bu lei turin ai gupta rama Josepha u naute ankal tin Jacob chuan ai gupta rama bu aom ti alo hreta ti chuan Jacob chuan a fapa te hena enga tinge in en mei ni atia tin ama vek chuanin ngai te u ai gupta rama bu aom ti kan lo hreta thilwa kan nun chhuah theina turin chuta chuan zukal ula chuta chu kan tan zuk lei ro khai atia ti chuan Josepha u te ho som chu ai gupta rama ta bu lei turin an zukal ta Josepha now Benjamin ero chu au ten hena chuan Jacobana kaltir velova to sol a zuk tok lauda ange ati ani ti chuan Israel a fapa te chu Mikal hozinga chuan bu lei turin an kalve a kanan rama po drama tlave sia Tian Josepha chu ai gupta ram chunga chuan ho tu ania ama chu chumi rama mi zong zong hna a hral tu ani ti chuan Josepha u te ho chu an lo kala lei si in ama chibe an buk hloma Tian Josepha chuan a u te ho chu alo hmuwa an ni chu alo la hrel hloma nima sela an laka chuan chidang angin a in siama ram takin abia a tin an hna khoi tanga local nge in ni atia tin an ni chuan bu lei turin kanan rama tanga local kan ni an tia tin Josepha chuan a u te ho chu alo la hre a an ni ero chuan ani chu an hre si lo tin Josepha chuan an ma ni chungchang thumu manga a hmu te kha a hre chuaka an hna en thlathu te in ni hi ram ro zia en turin in local ani hi le atia tin an ni chuan a hna kapu ni su e ichalo te hi bu lei tura local kan ni asin mi pakhat fa vek kan ni mi dik tak kan ni a ichalo te hi en thatu te kan ni ozong lo ve an tia tin ani chuan an hna ka oilo ram rau zia en tura local in ni hi mo atia tin an ni chuan ke ni ichalo te hi u naw som le pahni kanan rama om mi pakhat fa kan ni tin ngai te kan tlumber chu tuna chuang kan pa hne na oma pakhat chu a om talo ani an tia tin Josepha chuan an hne na
en thatu te in ni ka ti cheu kha in ni nge hi heti hian fe in omang in tlumber chu heta allo kal lo chuan faro nun na chalin heta ta hi in chuak lawang ka ti cheu ani nangma ni a thutak awm nge om lo in thu fianan in zinga pakhat tirula in nau chu ron roi ro se nangni ero chu phuarin in lo om riang chu ti lo chuan faro nun na chalin in thatu te in nge me ka ti don cheu ani atia tin anza chuan ni thuma tan tir hloma tin ani thum ni a chuan Josepha chuan an hena heti hian ti ula in nungang pathian ka tri si a midik tak in ni chuan in u nau zinga hian mi pakhat phuarin omro se nangni ero chu kalta ula in chung te ho tram tan chuan bu phur ro tin in tlumber chu ka hna ron hruai ang cheu chi chuan in thu chu a fiang in thidon lo nia atia ti chuan chu tiang chuan an ti ta a tin an ni chuan kan nau chunga kan thil ti kha kan thiam lo tak tak ani hi khongai tura min ngen trok laia a thin lung mang an zia mureng chunga kan ngai thlak sak du lo kha chu wangin he mang an na hian min tlak buak ani hi an in tia tin riu bena chuan nau pang chunga thil ti swal su tin in hena ka soilo vem ni in ngai thadu lo ni kha chu wangin ngai teu a thi sen phu ba chu an la ni hi tin an ni chu a changa an kara tong let tu a oma wangin Josephan an thu soi chu a hria ti an hrelo tin ani chuan a le hoisana a va tap ta a tin an hena a kir le a an ni chu a bia an zinga ta Simeon chu a hruai sanga an mit nuwa chuan a phuar ta a Josepha u nau te kanan rama an ho tin Josepha chuan an bom te chu bua ti khat tur le an tangka te chu an ipa da le theu tur le an kalkonga tan ei tur pe turin thu a pe a ti chuan chu tiang chuan an ti sakta a tin an bu chu an sabeng tung te chu an phurtir ta a chu ta chu an chuak ta a tin an zinga mi pakhatin ria buka a sabeng tung cho petura a ip an han hon chuan a tangka chu a hmutamaya ngai te ibrong bula chuan alo oma ti chuan a u nau te hna chuan ka tangka kha an lo da le ani hi mole ngai te u ka ip hi alo om reng me atia tin an thin a thong zoka pathianin hetia min ti hi engtizia nge ni o ti in khur chungin an in en talhoma tin kanan rama an pa Jacob hnen chu an lo thlenga an chunga thil thleng zong chu an hrilta a chumi ram ho tu chuan ram takin min bia a ram en thatu a min puwa tin ke ni chuan a hna mi dik tak kan ni en thatu kan ni ozong love u na som le pani kan ni a pa pakhat fa pa te kan nivika pakhat chu om talwa kan tlumber chu tuna hian kanan rama kan pa hna a omani kan ti a tin chumi an ram ho tu chuan kan hna heti hian mi dik tak in ni ti kala hria ang in u nau pakhat ka hna hnu chia ula in chung te ho tram tan chuan bu phurula kal to ro tin in tlumber chu ka hna ron hruai ang cheu ti chuan en thatu in ni lova mi dik tak in ni zawk ti ka hria ang chu ti chuan in u nau pa hi ka peliang chewa he rama hian in sum dong don nia min tia an tia tin heti hi ania an ipte chu an bun ruala in ngai te an tangka fun theu chu an ipa chuan alo om ta theva tin an ni ho le an pa chuan an tangka fun te chu an hmu chuan an hlau hle a tin an pa Jacob chuan an hna nang ni hian ka fa te min chan tir ani hi Josepha om to lova Simeon a po om to heklo Benjamin lam po
shuai bo in tum le Benjamin a lam po shuai bo in tum le zela chung thil zong zo chuan min tlak buak ani hi atia tir reu bena chuan apa hne na I hne na ka ron shuai le lo chuan ka fapa te pahnih hi that me yang che ani chu ka kota mi kol tir la I hne na ka ron shuai le me yang ti in a soya ni ma sila ani chuan ka fapa hi in hne na a chuk ve lawang a u a thi to a ama chau hi ani to sia in kalna kong laka te to sol a zuk to chuan kalu truck hi lungai nei in thana in liam tir don ani atia thuthian lim kan cherte lelpan kan safa in malmin som sak le theu ro se